lo nei tu nu pakhat chuan tukdanga ti thin dan pa ngain a huan chu atlo kwal vela chuti lai chuan a ran vul zinga mi a bong pakhat chu a omdan adang lambik riau hian a sia a atira chuan enga vakma ngai lem lo ma se chu bong chuan alo zui ve zel maya abu pa reng boka api ngai venna be se ani engthil takni angmo tiril ru chunga a han bel chian chuan anuna athin ti thong tu makber mai chu a hmutatlat mai ani zing khwa alo wara ala ma hle maya kimreili lo nei tu chuan nidang ang bokin abong zathum rwal zet avol te chu en kwalin atlo vela kimreili chuan chu ni du omlo taka changdon ti renga shelo atop lam a en fia lai chuan a omna atanga hlawak lo luibul hnaya hian bong rwal tlemte chuan nim an lo pet meka chulai hmun chu an om vak ngai lo na hmun ani awangin an bul hnai lam chu awapan pheya chuti lai tak chuan abong zinga pakhat chuan angai ven na phutin alo zui ve zela alo bu reng boka aburi la chu aring twal twal le ngala kimreili huan hi luilian vak lo bula oma atira chuan abong mi zadang lam tak chuan angai ati thalo ve dewa ma se thil om dan chu a she thiam ta thwai mai luibula bong te chu an din hmun alo hlo om hle hi alo ni a chu bong po chuan ama atang dai to in thil thleng tur alo shelok ani ni engemuza chung ro alo sur shep to awangin abong te po chuan pona tlatlan an ngak hlel to hle in aringa ma se thil lo thlen dan chu arin phak bak ani tatlat mai le chuta le bong naute pakhat chuan luilam apan hnai mek ti kimin a hmu chuan a thei angarangin vanhno kian tumin atlan pheita a ma se atlai shetta a hnunga chuan atira abong thil omdan shatir tumtu khan aron zui ve wat boka chuti lai chuan kimi chuan aleira lai chu chetlatin a sheta chu luya tuifon na salutuk chuan ara na lei chu atinem vek alo ni a ti chuan kimi chuan abong pakhat tuya tlamek chu mang ang emin ava en le a mang ang le thabar tak chung chuan abong dang te chu chan him tumin theitop chhoin anem son tamop mop maya athanei zong zong nen a be tak meu mewa kari na zong zong nen ka be tak mewa ma se ke ji zariat lai nem son chu har tak zet ani ati ni tuna chuan abong chu atla thuk tol tola ari na chuan atipil ti rai re mai chuta rin lo le be sei lo dan thei rual ni si lo thil alo thleng le ta tui chu a aina sa aron phonin kimi chu apot lu theidon tak ngiala a thei angarangin von tur aban ngal vata ma se athil von chuan adol zo lo tui phone na sa tak chuan alen luta ani tui chuan alen kwal na sa hle maya lunglian dewa chuan a in tau chura ingkim chu thim ta vek mai kimreili taksa chu nautilem ang main tui chuan alen koi vela apil ta mia mai ani kumsom thum pangami huan nei tu tan chuan khovela top ni berin alanga ma sewan nei thak takin tui phone na tak chuan lunglian taka abetira chuti lai tak chuan alon chhowata lau thong tak chung chuan abulvel chu hoi kwala abong tamjok chu mun himlama anlo om awa mu chuan athode huaya ma se tui phone na satna lam an en le chuan abong zinga fingber le ama ngi lo shil lok tum tu kha lungbula alo ding ran maya aburing hle a kimila chu arute ana chuma aban te chu aduk thla thwa boka chanpui tu tur a aw vak vaka ma se arin lo takin thila thleng le ta chu bong chuan alamaron pan ta reu reu mai tui phone chak tak kara chuan chu bong chuan theitop chhoin api le anei tu ni bok chumi lam chu zoi zoi in apan zela achan bevela thleng to tia chuan tui aron lian le ta thut mai an in rin lo lai takin an pahni chuan tui chuan alen thale ta von maya kimi chuan lunglo lang ti chu sut lo tumin a in siam rem ve zela ma se tui phone phuan na sa tak chuan ala zela apil zui le ta borwa ka hip wata a hip thei to ber po ani ta ve ang ti in a in ngai hial to a engdang ma be sei tur le hmu thei anei to lo awang chuan a hun to pathleng ve don ta ni in angai nget mak to a ma se wa nei thak takin thil du ple nem deu anek fu ta hlo mai lunglian taka a in so le chur arin te lul nen awan ne siamin abong fing le rin om taka a in ham tang thei ta hlo chu alom em maya
tui chu a thei pato pachakin phone vak ma se an pahni in kara injin tok na om chuan be seina thar a pe a kimi chuan nget takin a bong chu a kwa thlata zoi in luikam lam chu an hnai ve tiala tui phone chak tak ton tlang chung zel chuan an kal zela atopa chuan luikam chu an thleng ve thei ta sham ta ani engdang ma chu angai to thei to lo luikam chuan a tlozal der maya anak ro le amal ro te chu tliakin na ti hle maya ma sewa nei thlak tak main abong rin om tak chu himdam takin a hruai thleng thei chu atan chuan a poimo hle maya ti chuan abula chuan mi lo tlan khom ngalin an ran pung khoma rang takin damdo in an hruai ngal vata abong ero van nei thlak takin engma na em alo nei lo hlo ani Kim Reilly chuan thilro pui tak a thleng ani ti a hria a khamini khan kha ayarap thlak zo ka thleng thei renga thilro pui le dangdai tak alo thleng ta ani annun na chan him tu abong fing le rin om tak a hming 12425 ti chu defni ti in a phwa thar saka ama pualin a omna tur nuam tak a siam saka ni tin kimi chuan chu abong chu kwa turin a tlo zia thin ngi ani